Mizoram hi corruption kai rualna ber a nih thu kan sawi zing tawh hle a. Awmze neia dotu an awm loh avangin a ngampa tawlh tawlh a, a hluar tawlh tawlh zawk a ni. Corruption a ni tih hriat theih reng te pawh kan hai der fo a. Hai rual lova a lan chhuah hunah chauh do angin kan inlantir thin a. Kan do pawhin a saseh thleng lovin kan zu zi deuh ziah thin a ni. Kuva tawlh ruk thu pawh hi tlang hriat a nihna a rei tawh a, hlawkpui an tam em avang leh thenkhat te phei chu an len em avangin a hria te pawhin an ngawihpui mai thin a ni. Corruption chi dang te pawh chutiang bawka ngawihbopui an ni thin a, a dotute zingah pawh thu a do bak chu an awm ngai mang lova, a taka do chu an awm ngai lo tluk a ni. Dotu aiin ngaihnat thiamna sawimawitu an tam zawkin An huang tau zawk fo bawk thin. Kuva tawlh ruk thilah pawh chu chu a rawn lang leh nghal mai a. A phurtu lirthei neitute chuan thil dang an phurh aia nasa taka an hlawkpui vang ni ngeia ngaih theihin an hlawkna tisukuktu chu ualau takin an rawn hek nghal mai a. Anni aia hlawkpui zawk daih nia ngaih thuneitu sangte chuan an hmelma inṭawm ni awm tak sawnna thu chu an chhuah nghal mai a. Corruption tih tawp emaw A titute hrem emaw chu a teuh rih lo mai a ni. Kuva tawlh ruk hi kan ram corruption kai rualna ber a ni tih nem nghehna a ni a, thlirna tlang dang dang atanga thlir pawhin a lang kim vek mai a ni. Tawlh rukna tel zawng zawng te chuan an hlawkpui em avangin tha an ti a, an lawm a. Khaw pakhat hruaitu phei chuan an khuain nasa taka an hlawkpuia hma an sawn phahna chu Pathian malsawmna nia a hriat thu a sawi hial a ni. Anmahni insawi dan ngeiin hlawhfa nilenga cheng zanga hlawh thin khan zan khatah cheng sang thum dawn lai an hlawh thei a, motor khaltu thla khata cheng sang li vel hlawh thin khan zan khatah cheng si nga dawn lai a hlawh thei bawk a, motor neituin zan khatah cheng nuaih hnih dawn lai a thawk chhuak thei bawk a ni. Hetiang tih dan bawlhhlawh zia leh pawi thui theih zia kan hre lo emaw, kan hai der emaw hi a mak leh zual a ni. Minimum Wage Act chuan kut hnathawktuin ni khata a hlawh tur zat a bi tuk thin a, chu chu chhungkaw fanau a chawm theih nana tih a ni. Chutiang hlawh bi tuk aia tlem chuan a ruaituin hlawh a pe tur a ni lo tih a ni a, hlawh fain aia tam u chuak hlawh a phut tur a ni lo tihna a ni tel bawk. Ni khata cheng zanga hlawh thin khan zan khatah cheng sang thum a hlawh a thiang lo a ni. Cheng sang thum hlawh theih loh hun a lo thlenin cheng zanga hlawhin a thawk duh tawh lo vang a, chu chuan inhlawh fak, inchhawr tih phungah buaina nasa tak a thlen dawn avangin hetianga hlawh sang u chuak hmua thawktute thawh chhan hi tangka sum ngainatna leh duham vang a ni a, chu chu kan Pathian thuina a huat berte zinga mi a ni a. Hetiang thila inhnamhnawihte chuan Pathian thu an awi lo satliah pawh ni lovin an bawhchhia tihna a nih chu. Hetiang thil an tih hun zan a ni thin hian a ruka thil tih an ni tih a lan chian tir a, a thianghlim lova a bawlhhlawh a ni. Puanhnuai thil ang a nih chu. Hetianga corruption thil ngampa taka tia a titutena an la sawi mawi zui, sorkar leh kohhrana thuneituten an ngawih bopui hmak thei hi a pawi leh huat thla la lai tak chu a ni a. Hetiang sum bawlhhlawh thawh chhuah hlawkna teltute zinga an tel ve ngei nia rin hi an ngawih chhan ni ngeiin a lang a, chu chuan an nihna leh an awm chhan thui takin an phatsan tihna a ni a. Chutiang chu kan ram dinhmun a nih chuan kan kal zel dan tur chu ngaihtuah ngam pawh a ni tawh lovang. Dan kal a ni tih hre reng chunga smuggling dan kala thil tihna tela hlawkpui em avanga lawma Pathian hming hial lama sawimawitu a ṭan baka corruption muhlum a awm thei tawh chuang lovang. Sual tinreng bul chu tangka sum ngainatna a ni tih ringtute tan chuan sual tinreng bul dik tak, Setana rawngbawlna lian tak a ni ngei bawk ang. He za za Kristian inti Pathian hming lam tam ber, tawngtai tam ber, Harhna chang zing ber inti piangthar nawn zing ber, biakina inkhawm zing ber te awmna rama hetiang thil thleng hi Setana chuan a rawn hmu ngei ang a. He ram hi Pathian ram ni lovin, a ram a ni tih rinhlelhna nei miah lovin a lalna ram chhungah a rin lut tawh ngei ang a, ngaihṭha takin a mu siai siai ngei ang. Satan never sleep an tih ṭhin kha thubel chian dawl lova chantirin chawlh hahdamna hun a inpe ve ṭhin tawh ang. Hei mai hi a la ni lova, kuva tawlh ruknaah hian a behbawm kan ti dawn nge? A laimu kan ti dawn. Dan kala thil tih a kat nuk mai a ni. DC ina an kuhva man a man a hal nge a hal tir kha dan kal a ni a. Eng dan buah mah khatiang tih theihna behchhan tur a nei lo a ni. Press conference, TV interview pawh secretary chin te chauh phal sak an ni a. CRPC section 144 bawhchhetu chu cheng 200 chawi tira hrem theih a ni a. Kuhva tawlh rukna tel ve te kha he dan bawhchhiat vanga man nia hrem ni se, cheng 200 bak chawi tir theih an ni lovang. Custom dan hmanga chutiang mite chung thu ngaihtuah a nih chuan hei aia na taka hrem theih an ni thung. Chutih rual chuan a thil tihna corruption dohna lama boruak sang tak a rawn thlen tir hi thil pawimawh tak a nih avangin Machiavellian principle an tih mai, The ends justify the means hmanrua aiin a rah a pawimawh zawk tih hi buk lunga kan hman a ngai dawn a ni. Machiavelli kha chuan an lalram venhim nan engtin engtih pawh a thiang a tihna kha a ni ber a. Chutiang zul zuia kan kal chuan DC thil tih pawh khan ram leh hnam tan rah tha a chhuah miau avangin thiam kan chantir tur tihna a ni ang. NGO thenkhat thil tih dan erawh hi chu rule of law aia mob rule rawngkai a nih avangin Ngaihtuah chian zawk deuh a tul thung ang. He thil thlenga ngaihtuah zui tur pawimawh tak chu sorkar hi a awm ta lo em ni tih hial khawpa dan bawhchhiatna a zalena a nasa hi a ni. Kan sawi tak ang khan he dan bawhchhiatna tel zawng zawng chuan dan an bawhchhiatna kha pawi tihna an nei miah lo va, an an hausak phah miau avangin timna chhete pawh nei lovin an au chhuahpui zawk a ni. A mantu tur ten engmah ti lova an chhuah zalen zel mai nia a lang hian anni pawh chuan an lo hlawkpui ve ngei a ni ang tih loh theih a ni lo. An chunga thuneitu ten hremna chhete pawh an pek hriat a ni lo hian anmahni zawk chu hlawkna teltu lian tak an ni ang tih a rin theih a, an vai mai hian bawlhhlawh bawma thlak tlak an ni ber e. Corruption kai rualna ber kan ni kan tih hian kan huam a zau hle a. Pawisa eiruk leh inthamna bakah dawt sawi leh lemchan te pawh kan huam tir vek a ni. Kan sawi fo tawh thin angin kan ram hruaitu ten nasa taka pawisa a hman lohna tura an hman te, kan kohhran hruaitu ten an tih tur dik tak ti lova kan nuam tih zawng lam hawia min kalpui leh Pathian thuina a huat em em tangka suma chiltu an nih takna te hi corruption satliah mai pawh ni lovin a bul tumtu leh a tipunluntu ber an ni. Hetiang kalphung hian nun uluk lohna a rawn thlen tir a, chuvanga corruption kai rualna ber nih baka natna ṭihbai awmpui puiina a bawm nasat ber kan nih avangin hruaitute ber entawn tlaka an awm loh chuan tihdan dik lo titute chu an rawn ngam pa lo thei lo va. An tih dik lohna tea hremtu an awm loh chuan dik lohna chu a hluar zel bakah a chi hrang hrangin a rawn pun belh zel ta ṭhin a ni. Covid 19 hri a inkai chhawng zel te nen pawh hian inanna tak a nei kan ti thei ang. Corruption kan haw lova kan do hek lo. Kan ngaisangin kan chawimawi zawk a ni. Corrupt vanga hausa sorkar hnathawk te leh contractor te chuan Kohhran upa leh Kohhrana nihna pawimawh dang te an chang nge nge thin tih thu sawi te kan hriain ziak hmuh tur te pawh a awm thin a. Kohhran hruaitute atanga hetiang thu hnialna awm thin lo hian Chutiang thusawi chu thu dikah a chantir ta thin a ni. Chapo vanga biakin ropui leh changkang tak tak neih chu inelna taka kan neih tak si chuan chutiang neih nana thawhlawm thawh thei te chuan remchang lak nan an hmang ta ngei thin a ni. Hetiang mite hian an neih sum chu Kohhran hun pawimawha fatu nan an hmang ta thin a, Kohhran leh Pathian tana thil phal nih an hlawh zui phah leh ta zel bawk a ni. Kohhran huang chhung bakah khawtlang nun kawng hrang hrangah an huhang chu chanvo neih nan te hmangin khawvel thil pawha ngaihsan hlawh phah nan an hmang ta zel bawk a ni. Kawrap vanga hausa te chuan an hausakna te chu thil dangah pawh an hmang tangkai thiam hle a, an hman tangkaina ber chu politics thilah a ni. Political party ten an tum ber leh ngaih pawimawh ber chu tlin a ni a, tlin nana pawimawh ber chu vote lei a nih avangin Vote lei nan an hmang ta thin a ni. Kan politician te hausak zia chu tlang hriat a ni a, an in leh lo bungrua leh car man to tak tak leh khawsak sang te hi hmuh theih a an neih luang liam mai a ni a, hmuh theih loh chin tam zia chu heng hian a sawi fiah a ni. Chuti chung pawha mawi leh mawi lo pawh thlu lova hausak bel zelna kawng an zawh thin chhan hi enge kan tih chuan chhanna pakhat chiah a awm. Vote lei hi intlansiak nan an hmang a. Vote manin a to phah zel vang a ni. Tuna kan politics kalphung hi kan tih danglam loh chuan corruption hi a hluar zel dawn tihna a nih chu. Ngaihsan zawng, ngaihhlut zawng sap tawnga value system belhchian dawl kan nei lo hi kan rama corruption a hluar chhan ber chu a ni a. Kan sawi tak ang khian mi corrupt ten an corrupt pawisa chu politics leh kohhran lama nihna lei nan an hmang ta thin tihna a ni. Kan media te hian hetiang mite tan hian inlarna hun leh hmun an lo siam sak mawlh mawlh bawk thin a. An thil tih that langsar chin thiam takin an pho lang a. Dik lo taka pawisa an siam dan te, nihna an neih dan te chu an zep a. Interview tu ten an dik lohna te khawr chhuak turin huaisenna an nei si lo. An ka hupa a lo awm tawh thin vang te pawh a ni ang. Kuva tawlhruk chungchanga interview tutu pawh khan a inhnamhnawih ho te kha engvanga hlawk ta em em nge an nih a zawt chuang lo va. Smuggling thil vanga hlawkpuia hausa thur thur thut an ni tih anmahni ngeiin an sawi chu chutianga hausa chu pi leh pute chuan an thi thut thin an tih thin te kha Mizo dik tak an nih chuan hlauhawmah an ngai lo vem ni tih pawh a zawt chuang lo. Kawng siam chawpa hel ru thin te pawh chutianga tih chauh pawh chu sual a ni lawm ni tih a zawt hek lo. Khati zo zai dan kala thil phurh chu police te, custom mi te, Assam Rifle duty te pawh an tham a nih loh chuan engtin nge an kal tlang zung zung theih tih pawh an zawt chuang lo. Kohhran thawh lawm a tam phah tih thu ring taka an sawi pawhin Kohhran hruaitute beng a thleng lo nge an haw phal lo tih pawh a zawt lo bawk. Khatiang interview kha chu corruption dova tih tawp nana tangkaina nei lo. An tih zel theih nana insawi thiamna hun pek ang lek fang a ni. Tunge zawhte chu thi awrh tir ang tih zawhna pawimawh tak chhanna dik tak kan hriat hma chuan kan corrupt tawlh tawlh ang a, kan hnam hian a ral phah hial dawn a ni. Central Sponsor Scheme chungchang han ngaihthlak chhunzawm leh ta ila. Sorkar laipui hnuaiah scheme chi hnih pawimawh tak tak Central Sector Scheme leh Central Sponsor Scheme te a awm a. Central Sector Scheme hi sorkar laipui hnuaia awm, sorkar laipui enkawl leh ruahman, sum pawh sorkar laipuiin za za a tum a ni. Central Sector Scheme hi India danpui, Seventh Schedule hnuaia Union List behchhana ruahman a ni. Central Sponsor Scheme erawh hi chu sorkar laipui ruahman, state sorkarin a enkawl, sum leh pai pawh sorkar laipui leh state sorkar inthawh ṭawm a ni thung. State List leh Concurrent List hnuai atangin CSS te hi ruahman a ni. CSS hian a huam zau hle. Tui thianghlim in tur ruahmanna te, hriselna te, zirna te, vantlang thianghlimna lam te, ruah tui khawlna lam te, kawngpui inkalpawhna te, mirethei chhawmdawlna te, thingtlang mite inhlawhfakna, eitur tha, naupang leh hmeichhia te hamthatna, Miretheite chenna in ruahmanna te leh hnam hnufual hamthatna lam te a ni. Mizoram sorkar sum hmuh 180 chuang hi sorkar laipui atanga hmuh a ni. Sorkar laipui atanga sum hmuh te hi Central Transfer tih a ni. Central Transfer hi hlawm hnih Finance Commission atanga hmuh leh Sorkar laipui tanpuina Grant in Aid ah chi hrang hrangah te then theih a ni. Hmanna tur awmsa hi Tight Fund tih a ni a, State sorkarin a duh anga a hman theih ho hi Untight Fund tih a ni thung. Finance Commission ruahmanna hnuaia sum hmuh te hi sorkar laipui chhia state chanvo leh AFC rawtna anga dawn tanpuina chi hrang hrang te a ni. Sorkar laipui chhia a state chanvo hi untied fund a ni a, formula fel tak hmanga state hrang hrang chanvo ruahmanna anga dawn a ni. State pachhe zual sorkar laipui chhia atanga an chanvo tur an dawn hnu pawha suma la indaih lo an awm thin a, heng ho tan bik hian Finance Commission hian tanpuina chi khat sum indaih lohna phuhrukna tur Post Devolution Revenue Deficit Grant a siam sak thin a, hei hi Mizoram sorkar pawh inhmu vein state innghahna sum pawimawh ber te zinga mi a ni. Sorkar hnathawk hlawh leh tul dang atana hman theih an tight fan a ni. Finance Commission atanga grant dang te hi hmanna tur awmsa an ni. Kan hriat lar zual te chu State Disaster Fund leh Local Body Grant te hi a ni awm e. Hmarchhak state te hian Finance Commission ruahmanna bakah sum hmuhna an la nei nual mai. Chungte chu Centrally Sponsor Scheme leh Hmarchhak State pual Ministry of Development of North Eastern Region sum. Non-Lapsable Central Pool of Resource te, North East Special Infrastructure Development Scheme leh North East Town Council Scheme te an ni. Kum 2020 atanga 23 hian Central Budget atangin Scheme thar PM Development Initiative for North East India ruahman a ni a, hei hi NEC hnuaia thawh tur a ni awm e. Heng bakah hian Ministry Department atangin a hranpain tanpuina dawn theih tlem azawng a awm nual bawk. Entir nan Schedule Tribe te hamthatna leh Central Road Fund atanga tanpuina ang te a ni. Central Sponsor Scheme hi Planning Commission hun laia sorkar laipuiin state sorkar te a tanpuina tura duan leh ruahman a ni. CSS Vanglai Nine Plan kua sarih atanga 2002 khan CSS Scheme hi 360 lai a awm. Plan 12na tawp lamah khan CSS kalphung hi siam thain Scheme 66 chauh kalpui a ni ta a. Kum 2015 March a Planning Commission tih tawp a nih khan Niti Aayog hnuaiah CSS kalphung thar ruahman a ni a. Prime Minister hova Niti Aayog Governing Council inhmuhkhawmna hmasa ber March ni kua 2015 CSS kalphung siam thatu tur Sub-Group of Chief Minister din a ni. He sub-group rawtna angin CSS hnuaia National Development Agenda tih puitlinna tur scheme dah pawimawh ni se tih angin CSS te chu hlawm hrang pathum Core of the Core Scheme, Core Scheme leh Optional Scheme ah te then a ni. Core of the Core Scheme hnuaiah hian scheme paruk dah a ni. Hmeichhia leh tar chak lo ham thatna te, ni zain hlawhna te, Schedule Tribe leh hnam dang te nau dang te ham thatna lam te dah a ni. Core Scheme hnuaiah hian scheme 20 lai dah a ni thung. Scheme thenkhat state ten an thlan theih a awm nual. Heng te hi Optional Scheme hnuaiah dah a ni. Sorkar laipui leh state sorkar sum thawh dan tur pawh siam fel nghal a ni. Core of the Core Scheme te chu an kalphung awmsa zui tur a ni a. Core Scheme bikah North East state pariat leh Himalayan state pathum Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir leh Uttarakhand te chu sorkar laipuiin 90% a tum sak ang a, state sorkarin 10% a tum ang. State dang tan chuan sorkar laipuiin 60% leh state sorkarin 40% an tum thung ang. Union Territories te chu sorkar laipuiin 100% a tum sak ang. Optional Scheme hnuaiah sorkar laipui leh state chanvo insem zat tur chu North East state pariat leh Himalayan state pathum te tan 80-20 a nih laiin state dang chu 50-50 a ni thung ang. UT te chu sorkar laipuiin 100% a tum ang tih a ni bawk. March ni 23 2021 khan sorkar laipui Ministry of Finance chuan CSS sum pek chhuah dan tur leh sum hman dan bawh zuina tur ruahmanna thar a ti chhuak a, a tlangpuiin hetiang hi a ni. State sorkar te chuan CSS zawng zawng te chu department enkawltu bik leh account hranpa bik siam sak vek tur a ni. Single Nodal Account hi Commercial Bank-ah siam tur a ni bawk. Ministry department te chuan RBI-a state account-ah sum an dah lut ang a, Single Nodal Agency hnuaia awm Implementing Agency te kutah an mamawh ang zela sum pek tur a ni ang. Sorkar laipui sum hi state sorkarin a dawn atanga ni 21 chhungin State Nodal Account-ah dah luh ngei tur a ni a, state chanvo pawh ni 40 chhungin chhun luh tur a ni bawk. CSS sum hi account dang siama chhep ral phal a ni lo. A phung hi sorkar laipui leh state sorkar sum thawh dan milin sorkar sum bawm puiah dah luh tur a ni. Single Nodal Account te hi Public Financial Management System hnuaiah ziah luh vek tur a ni a. Expenditure Advance Transfer Module hnuaia sum hmuh zat leh hman ral te tarlan thin tur a ni. Sorkar laipui budget-ah state pual sum tam tak ruahman thin a ni a. Kum 2022 atanga 23 hian sorkar laipui budget estimate-ah cheng vaibel chhenuai li sing li 2781 dah a ni. CSS sum te hi RBI-a state account-ah ministry te hian an chhung lut mai thin. State sorkar ten CSS sum an hman dan hi zir chianna leh audit report atanga a lan danin fel tawk lo a awm nual niin a lang a. Sum hman dan turah hun bithliah mumal a awm lo avangin state sorkar hian a duh chen chen a kawl mai thin niin a lang a. State sum dinhmun leh mamawh dan a zirin CSS changtu department-ah an pe chhuakin an pe chhuak lo niin a lang bawk. Account hran vawn a ni lo avangin state sum thawh chin pawh hriat mai theih a ni lo. Implementing agency te sum hman dan pawh PFMS EAT module-ah tarlan mumal a awm lova, sum hman ral zat dik tak a hriat theih loh bawk a ni. CSS sum zaah pali vel chauh hi PFMS EAT module hmanga tarlan a ni. Hengte avang hian CSS sum hman ralna leh hman dan te langtlang zawka kalpui a nih theih nan Single Nodal Agency model hi ruahman a ni ta a. July ni khat 2021 atangin state zawng zawng te hman tan tura ti a ni. SNA model hnuaiah hian implementing agency tam zawk inziak lut tawhin sum hman ralna pawh EAT, PF, MFs kal tlangin file mek zel a ni. A pung lut chin pawh chiang takin a hriat theih ta. Digital India peng pawimawh tak pakhat niin sorkar sum enkawlna kawng thar tha zawk a inher chhuak mek a ni. CSS hnuaiah mumal takin hna a thawh theih dawn ta niin a lang bawk. Hei hian hmasawnna rah tha a chhuah ngei a beiseiawm. Mizoram State sorkar chuan kum 2020 atanga 21 khan CSS sum cheng vaibel chu 1490 a dawng a. CSS hi State sorkar Department 19 kalpui mek a ni. Thawktu 10,000 chuang an awm bawk. Kum 2022 atanga 23 hian CSS sum cheng vaibel chu 3,632 hmuh beisei a ni a. Social and Economic Service hnuaiah department pawimawh tak tak te hi CSS a innghat a ni. CSS hi Mizoram economy hnukpui kengtu leh hmasawnna ban pawimawh tak chelhtu an ni a tih theih hi a lawm e. State sorkar sum tam ber hi sorkar hnathawk, hlawh leh sorkar inrelbawl nan hman ral a ni a. Hmasawnna hna thawhna tur sum hi department tam ber hian an nei lova. Department 19 laiin CSS sum an neih avangin State sorkar pawh a chhawk zangkhai hle a ni. Kum 2022 atanga 23 hian State sum hmuh atanga 32% lai hi CSS atanga beisei a ni. Sorkar laipui chuan State sorkar te chu March ni 31 2022 hmalama CSS sum an dawn te chu a dawngtu tur te account ah July ni 20 2022 hmain dah vek turin a hriat tir a. Hei bakah sum dah luh hman loh te chu sorkar laipuiah pek let leh tur tih a ni bawk. CSS sum te hi RBI a state account ah dah thin a ni a. State sorkar hotute chuan CSS sum hi hnathawh zawh bill an siam hunah cho pek chhuah thin a ni an ti a ni. Hei bakah CSS sum te hi state sum mamawh dahna zirin lo hman lai lawk sak thin a ni. Sorkar hnathawk hlawh leh tul dangah pawh pawh pen thin a ni bawk. RBI a state account ah CSS sum a dah reng thei dawn tawh lo avangin Mizoram sorkar sum dinhmun dik tak a bik takin state inenkawlna tur sum awm zat a lang chiang leh zual dawn ta a ni. CSS te hi state sorkar sum harsa lutuk tur chhawk zangkhaitu state sorkar RBI atanga overdraft lo tura veng thu pawimawh tak pakhat niin a lang a. Tunah chuan sorkar laipui thu anga state sorkarin a neitu department te kutah pawisa hi a hlan ngei a ngaihtuah dawn avangin RBI a state account a sum awm a tlem phah dawn ta a ni. Thlatina sorkar sum hmuh hian thlatina sum mamawh hi a daih loh em avangin state sorkar hi puk chawpin a kal mek a ni. Sorkar sum awm ang ang te chu sorkar hnathawk te, contractor te, pensioner te, damlo leh ruling party ten an inchuh ni berin a lang ta a ni. State sorkara sum lam enkawltu te an mangang viau pawh hi a awm a ni. CSS te hi state hmasawn nan an pawimawh hle. Social leh Economic Service hnuaia department pawimawh ber ber te hi CSS a innghat an ni. CSS te hi awm lo ta se heng department te hi an khawhar hle ang. Kalphung thar ang chuan state sorkar leh CSS department enkawltu te an pawimawh leh zual ta a ni. State sorkarin a hun bi dik takah department te kutah sorkar laipui leh state sorkar chanvo te a pek a ngai a. CSS neitu department te pawhin pawisa hmanna te sorkar laipuiah a hun bi dik takah an theh luh a pawimawh. Nodal agency te hnathawh chak dahna zirin sum an hmu thain an hmu tha lo dawn niin a lang bawk. CSS sum tha taka hmu tur chuan mumal taka hnathawh ho a ngai dawn ta a ni.